Enge zau zau te a dawt vek enge dawt vek aw in message ka rawn hmu hman thin aw in comment ka rawn hmu hman thin si lo a in lo inhnial leh tawh ami thu fimkhur rawh tih tih pawh a a fimkhur ka englai mah lang tur awm lo turu ab. Pawnfen ka fen lo hi kekawr ka hak hi. Riak in mi in kal in riak thin a mi aw riak thin a mahse hei kar a lak loh deuh hlek a kan riak dawn lo kan lang char char kan loh hi umm kan loh hi darkar khat tling lo deuh tawh kan kal darkar khat tling lo deuh kan kal tlangpui a. A hla ve pangai a nih chu maw? Film chang leh dawn em ka hre lo le. Blue film kan chang dawn tawh. Ramah pawh mascara nen thlap a va buai thlak. Mascara ka hmang lo tlat. Mithmul extension hi duh hun hun a phawi theih a ni lova chuvang chuan ka hnathawh a ti buai lo a, ka mithmulin hna ka thawk lo bawk a. Ka buai phah lo aw tiraw. Enge mascara chu? Mascara chu mithmul an hnawih thin hi. Hei tunah hianin ih mithmul lash extension ka ti ta eyelash extension. Ah a buaithlak tiang tawk te hi chu an awm zel. Buaithlak sin. Tikhanin kinah video te rawn chhuak anga comment tam takah chuan mithmul lem nen a fiah a chuti khati a inla changkang kha mi rawn ti leng a. Mithmul lem vuai hi inlak changkang na ni se chu inla changkang an tam dawn lutuk hian ka hria a maw. E tiang dinhmunah hian entir nan umm min chapo thu la lo ngai lo ula tiang dinhmunah hian ding lo pawh ni ila mithmul extend hi chu ka tum hrim hrim a hma daih atang tawh ka tum sa hrim hrim kha ania. Ka mithmul hi a tlem lutuk a. Eng pasal nge i neih dawn kha? Umm. Tuai te rawh. Ka sa deuh a. Ka sa lutuk a. Wah! Pui chhuak nghal ang. Umm pawh ni se a mak tiraw tihian buai chung chungin kan rawn live a awm hmun atangin hman deuh deuh khan min lo sawi sel ngar ngar ang kha. Hnathawh pawn mawi hle tur hmuh a ni chet rawh hnathawh a tih vanga tawp hnawk deuh a khawsak tur a ni ngai reng reng lo fel fai takin kan awm ang hna kan thawk a nih pawn maw hnathawh na ah pawh nalh hle tur vul chuk tur suit nen chawlhni kawr nen a dik chiah smart shoe nen kal thlap tur. Khawi hmunah pawh hian nalh nalh hle tur pawi reng reng lo mi invawng nena a ni zawk ruah hian rawn kham a tum ami chu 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 chu. Albert-a'n ruah sur turin zingah tawngtai a lo thaw kan ngai tawh si a, a sur vaih chuanin a pawi khawp ang. Mithmul lem ka mithmul lem vuah mai mai pawh hi an khel tawk em em a nia mi chuan maw. Mak tur aw. Ve khawp mai ka ti thin chang hi chuan maw. In lawmpui tak a ruang hianin suan tur ringawt hi kan inzawn chak thin a buaithlak a nih hi tiro. Umm hnathawh thawmhnaw hi mawi deuh deuh hak tur hnathawh lai kha kan la zin tawh sia a nalh a dik chiah. Hnathawh laiin thawmhnaw ṭet hnek hnuk maw a mawng ṭet hrep hrup te ban hner seng sung te var deuh deuh te hai la a mawi miah lo. Hei hna kan thawh dawn chuan nisa hnuaia thawk tur kan nia in uluk zawk hi a ngai a inthuam up tha that a ngai a ni taksa. Entir nan ni zung natna lakah te natna hrang hrang hi ni zung atang hian a kai ve thei chuvang chuanin ih tu vang te u intuam that tur ho lutuk hei tar hi chu i hai der a ngai chhiar zo a dik chiah chuta ni dawt ang aw. Engpawh ni se hei purun hi ka sil anga chuta ni te kan rawt anga. Umm chu kan fak tawh mai dawn a chuvang chuanin ka bye bye leh phawt cheu anga umm ramah te kan kal bawk sia ka battery hi ka battery hi a tlem leh tawh a umm hei hei pawh mu zar mai nuam hi a ti zar zar a nia umm baite min rawn chhuanpui a fel khawp mai inzavai khan bye bye u aw. A mipa pa hi rawn tawng thei thin pawi thlak hle mai nei lo na nana chuan in bel a har eng chu nge rawn sawi tum aw nei lo chu kan in bel lo a kan neih chu kan in bel mai ang chi kha ni ta se i hater i haters ni ta ila engtin nge min tih ang aw. Amm tumah hi ka chhang leh ngai lo i tunah ka uang thuang a eh fiamthu te ka rawn ti ta mai mai zawk thin a tumah hi ka huat chhan tur ka hre lo a umm he khawvelah hian maw eng ang mi pawh ni ila mi hniam ber pawh ni ila sawisel tu kan nei tho ang a tantu kan nei tho ang a tiang vel chu ni mihring zia maw chu khawvel nih dan a nia chuvang.